Awle, a hmasan hun tha, hun lawmawm tak mai min petu kan Pathian i hming Lal Isua fan rawh se. Tun tumah pawh chhandamna chungchang bawk ka sawi leh dawn a ni. Heng hi ka rilruah ka vei em em a, ka chhungkaw tan mai piahah ko leh nau, ka chhung leh khat te, ka thian rual te tan pawh ka sawi ber a ni. Tunah hian sawi tawh ang khan Pastor tam tak hi vanram an kal anga tam tak te pawh an kal lo vang, chutiang tak intirhkoh Evan te pawh ni vek a ni. I Adama avangin nang leh kei pian hma daih atang khan Adama te bawhchhiatna avang khanin Pathian mithmuh ah chuan misual Pathian nen inthen hrang kan lo awm ta a. Amaherawh chu Lal Isua Krista avangin nang leh kei, nang leh kei chu Pathian nen inrem kan awm a, Pathian fa kan lo ni leh thei ta a ni. Chhandamna kawng ah chuan ka ti pakhat mah tel lo va, i ti pakhat mah tel lo bawk a ni. Amaherawh chu chhandam tawh hnu ah tih tur kan nei tih erawh chu ka sawi ka sawi duh bawk a lo ni. Chu chu Pathian thu kan han chhiar ange. Rom bung 14 chang 11 atang kan han chhiar ange. Lalpa chuan mi tinreng ka hmaah an kun ang a, lei tinreng pawh Pathian hnenah a inpuang ang. Tiin chhia ka chham a ni, a ti a. Tih ziak a ni si a. Chutichuan kan zain Pathian hnenah mahni chanchin kan sawi theuh tur a ni. A thu kan han chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Hei hi ni pawimawh em em ka hriat chu. Tunah hian veng tinah ka kal a, hnathawhna ah pawh ni maw? Tichuan chhandam lo ni tawh. Mahse zu in leh thil sual ti leh hi an tam lutuk a ni. Chutiang mite hi tunah hian i piang thar em, chhandam i ni em ti ta ila ni e an ti ang. Mahse chutiang mi an kal ang em? Kal teuh lo mai. Bible ah hian zu a duh lo dan zia mahnia ka sawi tawh a ni. A lehkhabui ka keng lo va, ka ziak teuh mai. Vawi eng emaw zat a hnawl a ni, ringtu kan lo nih tawh chuan ti tawh lo tur maw? A duh lo dan zia dawih dim tel tih reng reng te hi Bible chuan a do tlat mai a ni. Pathian thun pawh a do chuan ngati ngati nge ringtu in kan do ngam ve lo tih hi a ni. Chuvang chuan kei chu ka ngaihdan a ni lovin Bible in min kawhhmuh dan a nih chuan chhandam kan nih tawh chuan Pathian ringtu ringtu puitling kan lo ni tihna a ni a. Amaherawh chu Efesi bung hnih chang riat kan han chhiar ta ang khan rinna avanga khawngaihna chhandam i ni. Nangmahni thawhchhuah a ni lova Pathian thil pek a ni. Chutichuan miin a chhuang dah chuti ni chuti ni lo chuan miin a chhuang dah ange tih te kan hmu ta a ni. Pathian thil pek a ni maw? Rinna avanga khawngaihna chhandam kan ni. Keimahni thawhchhuah a nih loh thu a sawi a. Ka chhuah ka thawh chhuah pakhat mah a tel lo a ni. Rom kan han en leh chuan maw Rom bunga ah te kan han en chuan chang 11 atang kan han chhiar chuanin a rawn ziak a chang 14 thleng han chhiar ta lai. Mi pakhat avangin mi pakhat avang tih a sawi nasa a ni. Mi pakhat thu awih loh avang mi zawng zawng chu misual kan lo ni tih thu a rawn sawi a. Mi pakhat tih awih avangin thu awih avang mi zawng zawng chu mi fel kan nih thu Tirhkoh Paula'n a sawi leh ta a ni. Chuvang chu nang leh kei hian kan pian hma daih atang Adama te bawhchhiatna kan pian atang hian sual fa kan nihna kha Pathianin amah leh mah inngaitlawm tak he leiah lo piang in lo kalin Kraws ah min tlan a ni. I ti tel hmiah lo sual kha i thawhchhuah tel hmiah lovin Kraws ah min tlan ta a ni. Chu chu a thi a, a tho leh ta, chu a thawh leh thu chu chanchin tha a lo ni. Chu chu miin a rin chuanin chhandamin an awm tur thu kan hmu ta a ni maw? Mahse miin kan rin loh chuan chhandam kan awm dawn chuang lo. Mahse chhandam i lo nih khan vanramah direct i kal lo. Ringtu nun, ringtu dik tak i ni, chhandam i nih khan ringtu dik tak i ni tihna te pawh hi a lo ni thei awm e. Chu chu tehkhinah hian chhandam kan ni tawh, chhandam khawngaihna hi i hrethiam lo a ni maw tiin zawhna te pawh ka dawng a ni. Mahse khawngaihna hi ka hrethiam lutuk. Khawngaihna hi maw engmah tih theih kan nei tawh lo, khawngaihthlak tak kan nih avang khan engmah tih theih kan nei tawh lo avang khanin min khawngaih a min chhandam ta a lo ni chu. Chu chu amaherawh chu mi tam tam kha khan lo duh tawk a, chhandam kan ni tawh alawm tiin thil tha tih an tum lo ta a ni. Thil tha tih vang chhandam ka ni lo, i ni lo. tih erawh chu i hriat ka hriat a ngai a. Chuvang tuna ka chhiar tak hi Lalpa chuan mi tinreng ka hmaah an kun ang a, lei tinreng pawh Pathian hnenah a inpuang ang tiin chhia ka chham a ni a ti tih ziak a ni si a. Chutichuan kan zain Pathian hnenah mahni chanchin kan sawi theuh tur a ni. Lal Isua min tlanah khan kan chanchin pakhat mah sawi tur kan kan nei lo. Mahse tunah erawh chuanin nang leh kei Krista avangin kan nung a, kan dam a, hna te kan thawk thei a, khawi khawi emaw kan kal a, thil ti tur leh tur tur lo hi a awm a, chu chu keimahni duhthlanna a ni. I pianthar hma khan Pathian i tilawm thei lo va, i tilawm pha lo. I pianthar hnuah i tilawm thei a, i tilawm lo thei a ni. Chu chu i hriat a ngai. Tehkhina mai mai ah hian mi pahnih hi an awm a, an vak a. Tichuanin mi pakhat chu lungthil nal a lo rap palh a, a lo tla a, khuar khaw ruamah, tuiah maw? Mahse a thianpa kha, E ka thian, a lo tla ni hi tiin a zuk chhan ta ni chu. Mau te pawh a lo la a, mau kher kha ti lo vang, thing te pawh ti mai ang. Mahse, chu chu a va han ban a, a thianpa tui tla khanin a lo vuan a, chuan a lo pawt a, Ka thian, ka chhan dam che, a ti. Chu pa chuan min chhan dam lo, vuan lo ta ila, a ti ta a ni. Mahse, a thianpa chu a rilru na em em a, mahse an ti kha an sawi zawh chiah khan an va kal leh a, rin lo deuhin a lo tla leh ta a ni chu, a lo tla sa kha. Mahse, a thianpa chuan chhan leh a tum ta chiah khan i a chhan lo khanin e nachinah pawh ka lo chhan tawh a, mahse a chutiang chutiang zawng min ti a ni tiin a chhan duh lo ta a ni maw? Amaherawh chu a thianpa chuanin theih tawpin pawnah chhuah a tum ta a, mahse a chhuak thei lo, a thi dawn tawh a ni, a tawng pawh a tawng thei tawh lo, a chau hmak tawh a, engmah ti thei a ni lo. Chu tak kha a thianpa chuanin hmawlh a hmang tawh lo, thing pawh a hmang tawh lo. Amah khan a zuk luh chilh a, a pawm chhuah a pawn a, pawn atang chuan ka thian, ka chhan dam che a ti a. Chu chu chhan dam awmzia lo ni. Chhan damna kawngah chuan kan thawh tel hmiah lo ni. Mahse engtinge a ti? I kalna kha fimkhur tawh la, tlu leh tawh suh, i tla leh palh ange i fimkhur lo chuan a ti. Chutiang takin chhan damna kawngah chuan min chhan dam a, mahse thil tisual tur kan ni tawh lo. Tih erawh chu ka sawi duh bawk a ni. Chhandam nih tawh a thil kan tihsual chuan vanram kan kal dawn lo a chiang. Chu chu chanchin chanchin tha Johana bunga chang chang 28 24 kan han en ang. Heng hi mak tisuah a hun a thleng dawn ta. Chutih hunah chuan thlana awm zawng zawng a aw an hria ang a, an tho vek ang, an chhuak vek ang a ti. Thil tha titute chu nunna changin an tho leh ang a, thil sual titute erawh chu thiam loh changin an tho leh ang a ti maw? Chuvang chuan chhandam tawh hnu a hman tur hi a lo awm a nih chu mawle. Chhandamna hi a tawp lo. Chhandamna hi a tawp lo tih erawh ka sawi duh a ni. Evan tam tak leh Kohhran tam takin chhandamna hi thupui an dah a, a dik ka pawm. Mahse chhandam tawh hnu, chhandam hnuah hian tih tur kan nei a lo ni. Chung mai ni lo, thuriltu bung 12, chang 14 ah pawh ti hian a rawn ziak. Pathian chuan thil tih zawng zawng chungah ro a la rel dawn si a, a ti. Maw? Ro a la rel dawn si a. Thil chhia, thil tha emaw tih pawh tih hi, a ti. Chuvang chuan thil zawng zawng chungah ro reltu kan nei. Chu chu kan thih hnu daih ah kha khah lo ni. Chu chu eng nge kan thih hnu daih ti zawhna awm thei. Chanchin tha Mathai ah te kan han en chuanin maw mi hausa pa chungchang kan hmu, mi hausa pa meidil a kal thu kan hmu ta a ni. A dik lutuk kha kha. Chuvang chuan chhandamna hi chhandamna ringawt hi a tawk lo. Chhandamna chu nang leh kei sual bawi atang tawh Maw, thi tawh tur kan lo ni, Pathian nen inthen hran kan lo ni, kan inzawm thei tawh lo. Mahse, Lal Isua Krista thisen avangin Pathian nen inrem, inzawmin kan lo awm ta a, a fa kan lo ni. A fa kan nih tawh hnuah chuan nang leh kei hian Pathian duh zawnga thil ti turin, nung turin kan lo ni zawk a ni tih hi ka sawi duh bawk a ni. Chuvang chuan tuna thu kan han chhiar ta ang khan Kan thih hnu daih a Pathian hma a kan din hun ah van taksa kan thawh a, van taksa kan thawh hnu a Pathian hma kan din hnu a kan chanchin theuh kan sawi tur a lo ni hei hi. Chuvang chuan chhandamna ah hian ka thawh a tel lo ka pawm, chhandamna ah hian i thawh a tel lo i ti pakhat mah tel lo mahse ringtu nun ah chuan kan ti ve a ngai tih erawh chu inhriat atan ka duh. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen.